Lal Isua Krista hi a hlu ber. Ziaktu, Sangte Ronald. Mathaia bung 24 chang 33 khatah chuan tihian kan hmu a. Chutih hunah chuan mihring fapa chhinchhiahna chu vanah a lang ang. Chumi hunah chuan leia chitinin an awmte an inchum ang a. Mihring fapa hi thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen van chhum chunga lo kal an hmu ang. Tin, a van tirhkoh te chu tawtawrawt ri nasa tak nen a tir chhuak ang. Anni chuan a thlan te chu kawl kil li ata van tawp atanga a tawp lehlam thlengin an lawr khawm ang tiin. Lal Isua lo kal leh hunah chuan he leia kan awm dan ang zelin rorel sakin kan awm dawn a ni. Pathianin a fapa mal neih chhun nun kan neih nana a rawn pek ring duh lote chan chu mei leh kata kang dilah a ni ang. A rapthlak dawn lutuk. Tih pawh hian a sawi fiah zo lo vang. Chu hmun chu kan kalna tur a lo ni thin a nih kha. Mahse, Pathian min hmangaihtu chuan a fapa thihna leh thawhlehna ah chuan min rawn chhandam ta a nih kha. Lal Isua lo kal leh hunah chuan Amah ringa, ama hminga sual kalsan thin te leh tha lam ti thin te chuan kan chhandamna ni ropui lo thleng chu lawmna nasa tak nen kan lo hmuak thei dawn a ni. Suala awm lui tlat a, Krista thihna pawh ngaineptu chung chu a pik khawp ang. Hun tha pek vek kan ni. Chu hun tha kan neih chu sual rawngbâwl nana hmang ṭhinte chuan an awmte inchumin pawi an la ti dawn lutuk. Mahse, inchhirin awmzia a nei tawh dawn si lo. Marka bungriat chang 36 ah chuan tihian kan hmu a, Miin khawvel hi a pumin nei sela, A nun chan si sela a tan eng nge sawt ang? tiin khawvel pum neih chu sawi loh kan khawsak dan hi kan duhthusam loh a tam si a. Heti chunga chatuan mai dila la kal leh phei chu a hlep a chhe zual dawn em asin. I a duh tawh lo vang u. A harsa zawng hian Krista min tlanna te hi ngaihtuah kualin sawi kual vak tawh lo vang u. Ti mai hian kum 2000 liam tawh a, Lal Isua Krista thihna leh thawhlehna ah chuan mi zawng zawng chhandamna chu thawh zawh a lo ni tawh. Lalpa Isua Krista hmingah leh kan Pathian thlarauah chuan kan sualte tlenfai ni tawhin tih thianghlim leh thiam chang kan lo ni tawh a ni. He kan nihna thar ropui lutuk hi rinna in ka chan a ni lo ti a, suala intibawlhhlawh tawh lovin engkimah Rinna awmin thil tha i ti tawh ang u. Lal Isua hi a va hlu teh reng em? Misual leh hmelma ni thin kha Pathian chuan amah ah inremna rawn siam zawkin a fa ah te min vuah ta a ni si a. Phuna pakhat mah kan nei lo. Pathian thu awih lova thiam loh chang tawh kan ni tawh a nih kha. Pathian chuan min hmangaih em avang zawkin phuna nei miah lo te chu a fapa ah min rawn chhan dam a. Krista thihna ah chuan kan sual te thi ve tawhin a tho leh nun bawlhhlawh kai lo chu kan nun a lo ni tawh. Thianghlim leh thiam changa kan awmna tur chu kan aiawha thihna hneha tho leh ta Lalpa Isua Krista rinna hi a ni. A tho leh nunah chuan bawlhhlawhna pakhat mah a awm si lo va, chu nun chu amah a ring apiangte chan a lo ni mai tawh a ni. Lal Isua hi a va hlu tak em? Mahni inchhandam thei lo, chatuana hrem hma bak tawh a nun hlanin min rawn chhandam duh a ni si a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo vang. Chatuana nunnaah an lut zawk ang. A felna kan felna a lo inruat ve mai leh a thianghlimna chu kan thianghlimna a kan lo inruat ve mai na hi kan felna ah ruat a ni. Pathian thu hi zira fiah chi a ni lo. Mihring lam atanga kan beisei dan nen a inrem tlat lo. Thlarau erawh chuan a tinung zawk thin a ni. Chumi tur chuan kan finna leh theihna te lo rawlh lo hian a hmaah thuhnuai rawlh takin hrethiam turin i kun ang u. Tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak tawp lovang min ti a nih hi. Korinth thawn khat bung khat. Chang 22 khatah chuan ti hian kan hmu a, Mifing chu khawiah nge? Lehkha ziaktu chu khawiah nge? He khawvela hnialtu chu khawiah nge? Pathianin khawvel finna hi a thlak a ni tih a hriattir lo vem ni? Pathian finnaah chuan khawvelin finna hmanga Pathian an hriat theih loh hnuin thuhrilh at thlak hmanga a ringtute chhandam chu Pathianin tha a ti hle si a, tiin Lalpan malsawm cheu rawh se.